Kangai Chelomi Part 2 Kangai Chelomi Ti Part 1 Langai Thalautan Atnuai Description a han link karonda in ngai thadu te ni chuan in lo lut mai don ania tu khachu lominen singkar ma taka wak turin kan chuaka boruak te chu thiang kak maya lomi po anal khop mai trak sut sen hi aron ha in me tak hi ani akor chu atait lam shet ani buka a ombor po atilang pong thkhop mai tuk dang ain alang sexy tat anar thlo tani kan kal don zela lomi chuan local te tipa in tlang sang umna lam panga chuan min kai phei dora angai na ka shelo khop mai khunge min shwai don tia ka zo chuan local topro ishamayang ti in min la kai dor thowa chuta tang chip ni om taka min shwai chawa hetiang laite entin nge mo asiat ni hetiang laite entin nge om ti siat zoka makti taka ka zo chuan anui deuh hara nui pa deuh hian ka sin hlan khan mo kan omna ina maimom pakhat hi lo kala min shelalom ati do chau kanin noi ta vura lomi chuan le imi ching ro le ngati mo ching topro surprise ani hi anui deuh se ya kalomeng ru deuh de ya lomi chuan kamita ron huppa in het min ruk oilo aron tia ke chuan richak deuh chum chuan enge soi ve mai la kati angoi ri deuh wang chuta le ming to rolem tipa in kamit hup na kut chu la thla a kameng thalok thailo kamit chu enge moni hian en khal tlat lomi chuan ni chuak soi muem amoi tro zoi sap hi na ron tia ke chuan nie amoi khop mai tipa in ka en ringa chumi nuwa lomi ka vena kamit kala son thei to lo lomi chuan tinge min en ringa ni somoi ti ve nange lungnur mel deuh tak hian ron tia moi ka tia lom ma se tu na hian khovela thil moi ber ka en me ka ni hi mundang ka hoi son thei to lo tipa in lomi chu kala en ringa in la zai vel e mai aron ti chuan nang aya moi hi kamitin alam mulo kan ngoi dun tarenga ani reng poka khatia ni chuakin amela ron en nung sar mai le adom na ti zual tura cliffy min asaman chem leng siaw mai te kha amunom tak zet awahan moi te reng em lomi mi ta chuan ke en renga ka kun hiam dewa ka wa fop ta a chumit nuwa ka wa kwa miron kwalet ve chat kanin kwa ta wanga zing mi chuak eng moi tak noya chuan tu ma ti boy lawin kanin kwa ta vong mai ani ma se hetia kan lim dun viau lai hian kan ma pen khat maya lungai na in min huak ti reng kan sheder silo chun lama chuan college cha hun kan mang le a sang le mona po in lomine na kan ni tak nu hian college cha chuan zui ena vak min ngai to lova min kom pe lo lam ni lovin chance min pe ani ma zok cholok lai vel chuan lomi chu mundanga ka hruaya kan train ami ni lo mundang dai ami ka tri tang che katia kan kal dun ta wanga kan college thlang deuh hleka hian restaurant nuam deuh mai a oma ta chuan hruai karil ru kani chu restaurant chu kan chu thleng thla a chunga kan lu chia chu anuamin a lo zau thkhop mai a thok tela an lo fain an lo thiang hlim em mai le ngal dokan nuam ber tura ka ngaya chuan lomi chu ka hruai pheya thuthleng chu ka pot chuaka lomi chu ka thutira keipo ka thu ve ngal lomi chuan nui pa in min lo en ringa menu an ron da lomi chu ka pe idu du lo thlang ro ka jita lomin an en wang lai chuan ka phone ka bi zok message lo lu ta sang zuali alo ni khong ei om
college thlang dewa ni mo ni le thanglam han hoite kan hoi thla a ke en kol dewa thil mu chuan min ti phuzok mai sang zuali alo ve reng ka mu rolin min lo signal zewa ka hoi son le vat lomi lam ka hoya lomi chuan ei tur po shmai bik lo nang man thang mai ro atita a thil special em mai hi ka cha ta lom awahan tui chiang em lomi po a mela tangin tui ti a hriat a tui po kem ti in ka vazot vela fiam thu deuh hian tui po ka tilawe a mania inu thil siam kha tui dai zok ei mol chung chuan ron tang buan bona lomi hne na chuan ka vazung lo ka nge ti khan lo ro o ti in bathroom lama ka lu santa a ka zung zo ka chuak chia chu sang zuali ka ma a lo ding reng bathroom na hi bangin dai dan awangin mu theilova engei lo ti don ka ti ngal bur sang zuali chuan karun hudon che tenge min nar tlat zela ka du thu po ka shil vek to chikha kamitamin en karpa chuan ron tia sang zuali hne na chuan chiang ke kokin ka shil le ta ente sang zual ka thin lunga hian lomi lo chuan huna changlo mi pahnih tan huna omlo ka ti maka sang zuali chuan apoi ka tilo ti pa in kain rin ma in miron fop ta thut mai le in rin man om hek lo chuti lai tak chuan lomi chuan zonun man moro kei po ka zuna chuak ania ti pa in ron lu thut mai min phok chiang te ka va hu min lo en ringa ka awa a elo a in herfuta a hmuya hupa atlan ta deya rang takin ka va ngal ka man lo pona ka tlan chuaka kota hian ngui deuh hian lo thua ka va pan hnai min ron hnai su miten ompa ti in mi ron chon vat lomi ti in ka aw ai du to lo mi ron beto ngai suang che mangtha ti in a kal ta deya ka outlet na sa alo kir du to lo eng kim ma poi zota min bedu to lo college la mala ka mu to ngai box silo karil ru chu a ha khop mai college po kal to lo chuan in lama ka ho ta deya zan lama chuan ka vakola a pick up du silo ka teksa min chang du bok lo karil ru chu anom thailo reivak lawa min ron text let zonun karil ru analutuk ngatinge ka chunga hetiang hian iti mintina ka bedu tolo che mangtha ti in min ron changa abak lo mi hne na tangin engma ka dong to ngai lo heminia thil thleng hi ka hotak zet sang zuli po ka chhuwa chal na sa ani po ein thiam lo ve tho ma se alom zo ke moti mai tur hian ami zia chu adanglam ta sot ti mai tur ani zan khat chu ka in ngai tua fe nuin lomi te in lampan chuan ka kal phei nak naka ngai dam ka dil dan tu ringot chu kal konga ka ngai tua phei mol mola an in ka thleng kongka ka kika lomi nuin alo hong engei du lomi omlo tile kong khar le ngal vat ka bei dong du mai lo ka kik non le ngata min hon sak tu re ngan talo bei dong tak chung chuan an ko ta chuan ka te ya in chung lam ka hoi chawa lomi chuan min lo en reng ka mu ve le kal son vata karil ru te chuan min hu du lo hle animo ka ti ta a in lam padin ka hole ta zo ka college cha lomi ka to chang te hian mi hi a hel thina biak lui po ka tum na sa mi hi a hlaw emoti mai tur hian min hu du ngai lo renga ka thian te po chuan min nem ve na sa ma se zia lo lomi chu ka ngaya ka thahlela a kianga hun man kha ka chak le tak zet ani la chuan min bedu to box silo mi hi a hmulo der fo zela karil ru chu ana ve thin ni khat chu college kan ban ho lama hian lomi hi mi pa pakhat hian bike in ron phura min mu rolin a mela thuk ru dai ka thi khop mai
ก็อมละอันวมโลก็สปุบปุบนิเบรินก็เชียจานาชวนก็วัดเท็กซ์ตุงฟอินามิค่ะตัวมวยติใบการอนพอร์ตูจิค่ะอิเชียดเคร์ไปโมโลมินชิลโรอิเชียดจากเวียวแต่ชวนกับเบลปัทร์อันนี้ค่ะอัทุมิรันชิลชวนมินเด้งตดไหมก็โอยพัลโลอิติตักตักมีกับวัตีเละชวนมินช่างโตโลอะไรฟังอ่ะจูปานเดนชวนโลมิจูกับคนดูนเวตเซลเซลไม่อะกับทีกติจูเซบรัวแล้วนี่โลกับทินเตหิอาริมโซเฟกตัวอินกเชียสร้างเละมัวนัดชวนมีตีลิมฮีอันตุ้มเวนัสชินคบไม่อะอันอินาเลงะเตฮิอันมินโซมโฟมาเซมินเนมทีตักตักโลจูปานเดนะโลมิกับหูดุนโตฮิชวนกับกลบาวได้เซลโลมินุยเมลกันหูจางเตฮิอันมาอามินติลิมเปอร์ชินตูค่ะกับทินลุงตินตูไม่อันเลวนิตาฉันสุเกยมาฟังอันนุยอันนี้โตเลวติกเชียหูดุนเร่งไอชวนตีอินกันเทียร์ฟิลิมวัดเซล่าคอลเลจเอ็กซัมหุ่นโปอเลวทิ้งเละตัวกันกุมตบตักตักอันนี้ตาการิลรูจูโลมิมังไงน่าอินอลาขัดเร่งสีเอ็งทิลดังมาอเลงเลวอันนี้เบอร์เอ็กซัมโปกติชัดวักกับอินเบสเซลเลวคบไหมอะเอ็กซัมกันโซชวนกับอินซูมเจ้าโตงเลวโลมิจูกับเบลเล่ไฮโลมิเอ็กซัมมิเทียมเอ็มมินชันเลวฟังนัวเทียมอันนี้ไหมอาฟลมเฟเกจูกับเทียมเลวลุตุกมินช่างเลดูตะเลวอะไรเละมะกะกังไงลุตุกเจกติปนชันนักดงโตเลวการิลรูจูอันน่ากมิตรจักินมิตุยรอนลวงชวกอินซูมกตุ้มชามะอาหารครบไหมโลมิเนนะกันอินตอนดานเตอัมพาร์ไดจานะกันกัลเตสิงะกันวักไล่เตจูกมิตรอาเลวลังฮัลจุดนุนลุยอันจังไม่ตัวฮีกับพัลไทยเลวนี่กับมังไงเบอร์ไม่มีดังตาอันนี้ไม่ตัวฮีกับพัลเลวก็ไงตัวริงดปนกันงอยโซโปกับเอมูมัลโตเลวะกับเอ็งตีมาโปตุยโตโลสางอะไรมัวนะบุลาโปก็อมขาดตะคบไหมอะอันมานี่เฮียนมิรอนปันตั้มมาจบสางส่วนลิปนมินเบโตโลวังอะมาเซจุมขัดจูมินรอนเบลเลลไหมเจ้านุนอาปอยกติคบไหมอินการบัวรัวกติเซตาเวกเสียนี่อินเทียมเราอมเร่งพออินี่อิรุนสอยฮาร์กะโลติจอกมาตัวนัชินาชวนกติบอยโตละวังเชอิดูดุดานินอมไทยตวงเอ็งอมเสียอมตวงเอ็งกิมาปอยโซเฟกโตเอ็นเตเจ้านุนโลมิฮิกะโลจิกเชนโมอันละมังไงตักเซตจะอินกเชียโลมิจูอินในเล็ดเละเงยยังเกี่ยปนกับเบสเซยลมเฮบาคิจูสร้างจูลินเนนกันเบลเลโตไงลวะโลมิโปชวนมินกัลสันจูอันนี้เดอุมายะกังไงเอ็มมาเซอมเซียนในโตโลตีกเชียลิมลุยชามกระตุ้มชินกติชินไงบุกินจนนิดลายเปียงไม่ชวนมัวนัดอินาเลนโปกชุนสมเลตากระเชียนแต่พอชวนโลมิจุงจางกระเชียตาอันสวยริดูไงบิ๊กโลอันเฟลังเร่งเพียนจุดตาสร้างชวนที่เฮียนมินโซตาเจ้านุนโลมิฮิอิลักมังไงเอ็มตีอินเกยชวนมังไงเตะเร่งไหมเอ็นติกไล่ปนกับมังไงทุตักเดวินกระชังอันนี้ชวนในเล็ดเละเงยตุ้มโดนเนียปุยตูร์เจอินกันอมเร่งอันเนียอรุณเตียมัวนับพอชวนนี่ลุงไงเร่งสู้อรุณที่เวบุกะมินเนมคบินกเชียเชียนชัตักจงอันนี้เอ็กซัมกันสวะเกรดดินเนอร์หุ่นเราทิ้งคอลเลจสวกตัวจงส่งจุกันกัลโคมาโลมิโปอรุณเตลเงยมาเสียเชียนปาเนนคันกัลโลเอ็นริงะเกตีเราจูอันลิมเฟกนิเบอร์เฮียนกเชียกหันหอยกอลเวลเชียนลิมตะกะอันนุยตังเดียลกับหูชวนก็อดลมคบไหมโลมิจูกับเอ็นเล่เซละอันนี้ปนมินเอ็นเวเซชวนกเชียมาเซกเอ็นเรงงำโลอกุรหักเส้นดังดักตักไม่ตะจูอวานินเมเลียเอ็ม
ani aya moi reng ka hubik ho lo chutia a thian pa ne na an omdun reng mu ai chuan ti in chuan lam siamin kan chuak lok ka tia ti tur nei ni om tak hian ka chuak ta daya pona chuan ka ding vanga ka ngai to na po akal thui khop mai chuti lai tak chuan lomi chu ka hnunga arun kala enge po na iti reng lo lu tu fat ro arun tia ke chuan tinge ka lo lu chu ifadu om ve ti el dek taka kan ti chuan idule lo lut la idule lo lut top su ti in min hnung chuna kala tuma chu vele abana ka vuana lomi kal su ka ti he min thla ngal ro ti in ka kut chu apai thlangal thuai lomi ti in ka aule ai du to lo lomi ka ngai che ka vati ke chuan ka huwa che ka hmu du to lo che lomi chuan min ti khum maka ka vakua ta thut adu lo ngang mai min nam suna ka maya tak chuan min beng ta thuaya min ben na ai ma na zok chu ka thin lungani lomi min tu to lo em ni ka zota o ka du to lo che ka huwa che tin min chang min va han deng na dot em lomi chuan ka lu don ti le kal chu arwal ngala alu don trep chuan government beta ka hroi chuak luya atal na khop mai atopa chuan tal chuak lol zak theilo pa ti pa in min nam dora kong pui lama chuan ka leng phei dora ka van duaina akal tlong te poni ma na kong puya tok chuak zok ka ni awang chuan ka in ring hman bik lo ka ma lo ka kar lo tlan chuan min ron chu ta pop mai le ka thil mu chu avir mup athim mupa ka mu nu nun ber chu lomi ron tlan phei lai ani athim ria ya engma ka hrizui ta lo ka har chuale meu chuan dam doi ina ka lo mureng mai ka kenga chuan sang le muanan lo thua ka har ve le chuan an lo lom khop mai ka nu pon ka chala ron tuai hliawa ilo har ta mo ka vahan lok tak em ti pa ina ron chapa ka chian ate pani chuan an lo nem dun lai boka chuta sang chuan ente zo nun pona son lomi om rengania a hungam lo che ain thiam lo tak zet ni sana phei chuan a lo chawani ber khatia motorin an su chekha lomi chu trap chu in ron luta zo nu na so ti bak engma a soi theilo a tram zoi mai ani ti thomin shil zo chia chu arang in lomi chu lo kau te u kati mona chuan ava hruai aron lut she khop mai chuta kanu le ka chen te pani chuan hun thol sok min pe in min chua san ta a lomi chu ron luta zo nun kati palutuk o ti pa in ka khianga aron thungal ma se lomin karil ro ti nan dan chu kala thei hil bik lo karil ro ti nan dan te chu kan hre chuak thar le a ka thin chu arim thar le ta thuta lomi min kalsan le zok mai ro ka ti ta a chuta lomi chuan keima wanga hetia om hi inia engtin ni ka kalsan thei mutang che aron ti chuan en pok en lo indu na in ka khat ve to tlatani min kalsan idu viau kha kati khum ve maka lomi chuan min hudu lawa mi min en karpa aron ti chuan tuna chuan ka hudu ri lo che min kalsan ri phot ro katia angoi renga a chuak ta daya ka muzui to ngai lo vanga ke po chu ka sia chho ve sela dam doi ina ka om deuh vang nu in ka chuak ve theita a pon borok thra kan hip le thei ringot po chu ka zang huai yan ka sia kanu le ka thian ate pani chuan min hruai chuaka ma se lomi ka kianga mu tur om to lo zeb lo chuan ka ngai ani dam doi ina ka om chung zong khan kanu le ka thian te chuan min ron kan fowa ma se lomi ero chu voi khat ma aron kal to lo ka thian te bula chuan lomi enge chanchin te in ka zota min chang she hlom khop mai sang chuan mai zong dang nei to ati chum de muk ka thin lung chu ake chengal fek ho ko nga po chuan ka tong tam lo khop mai a in kan thlinga
kan in ti fel ta zung zunga karil ru chu anuam thei tak tak lo lomi chu ka ngai tak zet ambula omle kha ka chakin ka thahlela ka chu ei po atui to lo ka cher tul le ngal kanu chuan min ngai to aviawa chote hi min ei lui tir sham thin lomi le achien pa chu baika anin phur hi ka mule fo thina lomin min mu fu chang hi chuan min en suka a hoi son le ngal vat zel kei ero in kalo en zui le tok tlok thin ka mangai ber mai bidang bula mu fo mai chu tor a har tak zet hemin hu hian lomi chu phailama ta deya kei po company pakhata hian nga chite hi ka mu ve hlol mai anuam phiana a ha thlak lu tuk lo bok thian tha tak tak po ka char bela keima to ka chuan ka boi ve thei hle sanga le mona te nen po kanin mukha to khop maya kan kong zo chu adang zo ta a mani boy boin kan boy to a lomi nen po kanin hu to lo wang ka ngai thei khop mai kum tamaliama karil runa po chuan sia omlam pan ve shet a kan thian pathum chuan in kom reng thei ani talo kan kong zo po lo dang zawa college changa in zui reng kha chu arem to lo kan ngai chelin kumli nga vel lai chu ka thok ve to a kan na tho na a kan pu hi a fel khop mai mi hi angai to chin em a du sak po min du sak ka tho na alo rei ve to bok nen kan in nelin bidang thok ve te nen po hian kan in kom ngai hlom khop maya kan na tho na a hian sanga le mona hian mi an ron to ve seu thina college kan kal lai ang em kha chuan kan in zui to lo ril ru po alo puitling to zo ka kan malam hun cheu ngai to in mani kong zo cheu kan ni to ka ngai toilet chang hi chuan college nun kha alo nuam tak zet ti hi ka ngai toilet le chian hlui ngai ana du ngei mai chum khat chu kan pu hian ti hian min shila ka fa pa hian nupui nei dona tuna hian nupui tur hi phai lama meka kar le hian ron ho chho dona ka na thok zong te chu alo holom na ka som vek che unia o ti hian min shila avalom ve kalom pui khop mai che ti in kalom pui thu ka shil mol mala midang bula kan soi phei chu an lo phur hlom khop mai ka senior ve to awang hian ka na tok pui te chuan min za ve hlom em a ke chuan kom ngai deuh pakhat hi ka nei ve a chu Emily ani atir chuan tunge ni ka shemai lo ma se nuwa chuan sang zuali nawani ti ka hrichuaka ma se a u nen chuan an mi zia dang hlak a fel em a harwang em bok a mel chu thlutuk tia soitur chu ni chia lo nangin zun te hi nei rewa kan na thona hmuna alo kalna chan berpo ani in ka hria muana na mai chedu zong takan tong ve ta chu kalo lom ve em ringota Emily po hian du ve to chuan ka hria kan pu fa panupui lo ho hun tur po atuk mai ani to a zana chuan Emily hian min ron bia a zonun nakto ki kaldo ne kan pu hian min som na satlom em kha kal ngei tu ani ichin pa mona kha lo shoi vela nang man som ro ka zakalom inin nel to thowa som la ni le kalo som don nia ole ivan fel tak kadin be chun zom zela atuk zana chuan kal turin kan siama Emily min cha ange chuan chhun lama mona chu ka shil lok veka ma se ma chuan ka zakati tlat sang nen lo chuan ati tlata ama ang bokin kan pathum chuan kanin zui chua angai le tang he ya kal rol kan du awangin kan na thona kota in nga khom kan ti ta a keile ka thien ta pani chu kan om wang to Emily po rei vak lova aron lang ve ta a sang nen chuan a chai tu kan tang ve ta thung mona chu alai khop mai kalpa chuan kan ti mi a Emily ne na chuan tunge kan pu fa pa hi ni reng renga tia ga zo chuan lal sang zuala anti mai zel ti in min chang maya chumi nuwa anu pui tura an soi hi kala mu che lo nangin a mel thai na fel le ti an soi chu ka hria a min po kha ka she thin sin le
ka lo thei ngil man lom le nui chung chuan ron soi nuap nuapa kan kal ta se la kan kong min shuai tu ber Emily hi atong du poka ri lo te chungin kan thleng thuaya kan pu te in ka vathleng chu alo nuam phian kan tho poi te po ka munua la a mun ma te chu kan fangkwal vela a zau nuam em maya a dai nuam hle bok Emily te ho chuan in chung lama min lu sana keima chuan ka omria reivak lova ka lut ve ta a in chung lampo an lo cheinal kher mai in leng po an nga an in chung chu a zawin a eng nuam em a abang te chu kul ro pui tak ang mai ani ka thian dang te po chu an lo phe so to a sanga po mona le Emily te bula chuan tom ve ku boka an omna lampang pana ka kal lai chuan mei che pakhat hi ka sutlu pala athil in lai chu kor folwar nal tak maya chuan bota puat mai ka ti palutuk ti pa chuan ti fai sak ka tuma a poilo a holutuk tia aron hoi chuak chu chiang ke kok hian kanin mela kamit chu abur hal chat a chan po chu mei chia chu tu dang ni lovin lo mi lo ni reng engma kan soilo chuta kan pu chu alom kal hnaya zonun hei hi lomi ani hi kan monu tur chu aron ti tamai ka thu hriat chuan min va thong tak em lomi chuan min en renga ka pu chuan hanin chibai te u te in min in chibai tira engma kan soi chun som lo kan pu le lomi chu an kal ta daya ka thien te bula ka va pheya thien te u ho to ang u ka va ti chuan ma kan lo ti khop mai kan thleng ve chu ni hi la ho lovang tingei va man ngom ve ti in min zota englawania ti che ka soi man ral khata tang chuan ring tak mai hian kan pu chuan hei hi kan monu tur lomi chu ni hi aron ti ta sanga le mona chuan makan lo te ve khop maya min en renga zonun ti in min kawa ka chang to lo lomi chuan lo chi be liam hloma an hlim tlang dar khop mai lomi chu ka ve en le zau thin anui mel moi tak te chu alangai reng a mel thatna te chuan ala kian san lo a that ngain ala thareng chuta kan pu fa pa zuala le lomi chu an din tun tira thlate an lak sak ta hloma ka lo thli renga karil ru chung ril tak chuan ka thik tak zet ma se tilan ero arem silo atuka chuan kan ngai bok thok turin ka kal le a kan tho po tum dang ain ka phur lo kan pu chuan zonun kan monu tur chu enge an ti in min zota o mel tha khop mai ti bakin ka soi chun jom du lo Emily chuan min lo hureng ni zan lama mona ten engkim an lo hril fia vek to a min khongai em bok Emily chu kapula ron kal hnain zonun a hri om ngatang tiro min khongai em chung hian ron tia ka ngoi renga chuti lai chuan lomi chu aron lut lol mai khonge in pu hi om ti in aron zota Emily chuan office a om ti in lo chang vata lomi chu engma soi chun som to chuang lovin a kal tlang nal nala minute som panga nu vela aron chuak le chuatlang hal mai atum nung lamatang chuan kalau awa ading dat aron hoya enge dita min enkar chung chuan aron ti kei chuan ilo dong thin mo nui deu pa chuan kalau bia mi po anui let chuang lo kadamalom nang zo ti in miron sod leta kei po kadamalom kalau ti vata soi chun chom tur awang du khop mai lomi chuan kan kalange ti pa in a chuak ta daya Emily chuan min lo muwa min lo en renga nilengin ko omanom lo pha vek tlai khat chu na kan ban nu hian Emily chuan min lo ti dinga min lo zuite ti pa in min kalpui dora khonge min shoi don ka ti chuan ngoi rengin nakal mia kan na thona thlanga hun pakhata hian min shuaya Emily chuan khoya ngei om biru su lo chuak te tia ka shethiam lo khop mai chuta an soi non le thingbuk phena tang chuan sang zoli chu kimki te hian ron chuaka
abula chuan min pot naya tuna hian engkim kan ching fel vekang zo nun lomi kol ngal ro aron tia ka kol siang ring chuta man moro aron tilea ka kol ta aring vang nuin apikapa hello aron ti chu vele Emily chuan ka phone min chu sakal vat oh hello lomi ni em oh ni ye enge ni ta tuna hian local fatte emergency thil thleng om tlat phone soi chi ni lo heta zula pa te na thona thil poi deuh thlengang chuan soi ta deya phone chu da ta Emily chuan tikhan lo ombula local son reng suang cheu lomi ka han changang te in min kalsan ta sang zolinen chawa hanom ta ka chuan soi tur awang du khop mai ngoi reng chuan kan om taringa darkar chan vevel nuwa Emily chu lomi shuai na ron kirlea lomi chuan enge heta min shuai ka kirle don ti pa in kirle an tuma ma se Emily chuan ron shuai lui tatata kan bula chuan ron shuai pheya chuta sang zoli hne na chuan ni zana min shil zong kha tuna hian soi effect turin ka du che aron di tamai lomi nen chuan sang zoli chu kan lo en kiawa ti hian ron soita i mo lomi zo nu ne na enin chen chan ber chu ke ma hi kania zo nu na hian thiam lo na anei lo khamenia thil thleng po kha ka thiam lo fekani zo nu na hian a mangai em che en tik lai ma ina phatsan ngai lo che ti thu chu kan zawai hriat aron soita lomi chuan ma se enin ngai zon thu i soi kha aron ti chuan chutiang chuan ilo soyama te in sang zoli chu ka vazot ngal vata nie ka ti palutok kanin ngai song lo shim aron ti ta ka chuan lomi chu ameng dul tareya ka ne na chuan zonun ka lo ring lo che ka ti palutok in thiam lo mel deuh hian aron tia kei chuan in thiam lo na tur om lo ve engkim hi thei hil tlang ang u ka ti ta chumi nuwa lomi ne na chuan lomi khang hun chung zong khan ka ngai thei khop mai che kalbo tak nu phei kha chuan kamal ngoi ka engti ma tui to lo dul rei hian ka soya lomi chu are deuh wang nuwa keipon ka ngai che lom kana ve thosin min phat san ta emo ka tia kanun kha aruak ngoi angoi le data ma se tuna chuan engkim atlai so to min na pui ni mai tur kani to in chirin omzia nei to lo aron ti chu kan re thuap mai kan kalchan ber chu kan ti hlotling tabukin ka shia tin lomi chuan min kalsan ta kei ni po chulai huna chamlen tur kan ni big lo awangin kalsai kan rel ve ta zoka akarle mai chu lomi te in nei ni chu ni to ani nei ma zana chuan lomi chu ka vakola hello lomi ingei an i phur to viau lo mo iron wangem ni phur viau tura min ngaya i soi de kang i phur hi ka ring lo reng ani ke po ka phur te chiam lo chumi nu chuan lomi chuan tuna hian kanina local te phone chu da ngal daya ka kal lo phal lo shim tuma ka kal tur po shilo chuan ka chuak ngal wanga lomi te in lampan chuan ka kal phia ka vatlen chuan ma ati dan ngai bokin po na alo ding le diam to lomi chuan in chunga chuan alu chi lo ka chung ten an hu vai cha chuan a poi fek ani mai ti in kan spot man thiama nge chuan kan pheile soitor po kan hre chuang lo lomi chuan helai mun hi ilasia em kan thon thupul in chan na kha ni hi hetlai huna ko chang piang hian ka hre chuak ni sia che min ron en pa atuk mai chu ani nei hun tur ani to awangin tun san hi chu alo thon mai man ral ka tum hau lo lomi kala mangai ring che sin khang hun zong itel lova ka man ral tak te kha kum sang tam tak ang mai rei ani sin ngoi ringin kadin ena ma se nak tuk mai hian midang ta ini ti nem nge in om to dona ing po chu ni se
ดูสักนัสางเบรกันลานัดเจลุงเชตักจุงชวนก็สอยโลมิชวนมินรอนกัวชัดมินกัวปัดชวนจุดยังสวยสัวกังไงทันดูโลดูนเร่งตัวค่ะกันนี้สินมาเซการเมลมาชันฟังอินกันดินเชนข้าไงตสีข้างคุณซงข้าเกากีระอินเนนะมังเละตัวระกีรเละกับหันจักตักอมิตามิตุยลวงจุงเมวเละกระจางเบยเร่งจุงชวนอติมวงฟานระยะเอ็งมากันสวยชุนสมรีโลกันง้อยเร่งกันดินกัวตะเละโลมิชวนมินกัวนัดจูอลัดลาเจ้านุนมินในดูเงมตีนมินรุนโซตาเงี้ยสวยเสียก็ติงาลวัดโลมิชวนทุตักเดวไม่เฮียนเจ้านุนมินรู้ไม่รู้อิบุลาเราชวนกอมเทลวังอารมณ์ที่ทัดไม่จูก็ทำให้เชียงเลี้ยภาษาในไม่ตัวเรียนอีโตค่ะอีมิงเชดอนดูตุกสินที่อากันชิลโปชวนง่ายไปโมเจ้าโตโลอปอยก็ติโลอีกอย่างก็ดอนพดชวนกับลิมมังติชวนช่างโตโลวินบานักกายเราก็รอที่ไปอินก็ช่วยตัดได้กันอินะกันกัลงำเราอวังอินมัวนัดเตอินละมากันกะละจานเราเรยเวดตัวอวังอินอารมณ์ตัวมาเนียอินลัวก็สักตากอวังเฮียนกันงำตากตะเบระกงกาจูกับเก็กดตามัวนัดชวนตุงเอ็นนี่อารมณ์ที่รัวเด็กทอดชวนกี่มาเจ้านุนะโลหงฟัดเตะปฏิงารุมอารมณ์หงก็เกียงโลมีโลเวเร่งอันหูชวนมักติงเง่ไหมเอ็งทิลเกนิตาเอ็งเง่นเอาตีโดนที่อินมินรอนโซดงาลจุกเกยชวนอินชูงาลูดพุตเตะที่เละลูดจุกันรัวงาละมัวนักเนนัดชวนที่เฮียนก็ชิลตาโลมีเนนเฮียนกันอินในโดนตู้มาเนกับพัลโลอันนี้ฮิจุกตาตัวเลี้ยววันนี้กันที่จูอมิงโพคบไหมอินอาตานี่ภาษาในไม่ตัวเล็กงานอาศัยตัวโปสวยโจมาไม่วินกันเชียลมมาเสียปุยกันติโลเริ่มกันรวดเฟลเวตโตมาเสียปุยนัดเล่มกันมาโมกติตามัวนัดชวนหันสวยอุลาเอ็งตินเงกับปุยทยังเจ้าโอกิจอยเดวโจเขียนรอนตีจานินชวนเหตุกันโลเรียกพุทธังนักตุกละมาชวนนิตัวอังกันนิโตมายังที่อินเรากันเรลเฟลตาจะมีจานชวนชิงขัดปกชิงไอเราตะเกียงมูโลมิจุกเวนะอันนี้เอโรอโลมุตุยเล่จิงละมาอาทิตย์ต้นตัวจูหุปรเวทเอามาเสตะเกียงอมันอีวังเดปอันยังอาหาดำเมลบิกเลียนี่จิงจูเราทิ้งตาปนักกันละช่วงไอเราจุดตากาโฟนรอนริรัลละกันนูเฮียนมินโลโกลมาคงเอียมนิจานิโลโหนังกันนูมัวนัดเตอินักเรียกาโลโหฟัดเตะเฮ้ยโลมิฮิอาจินจังอันเช่าโลไม่อารังละมินโลโหโรกันนูโลลุงไอสุโลมิจุกเกียงโอเมเอ็งเกมาชาเอ็งอินาตาดีเอ็งทิลเงไม่สวยเลยภาษาในไม่ตัวนิคานี่กันดูภาษาในไม่ตัวอันนี้ล้อมภาษาตัวปอจุกไอมาเฮียล้อมล้อมมีเนนเฮียนกันยินได้ยังอัตกล้อหัวฟัดโรฟอนชัวดางาลมักะล้อมิชวนเอ็งตินไงกันเตียงสะพานเมลเดือดเฮียนรอนเตียลุงไอสุล้อมีเอ็งกิมาเฟลฟิกังที่อินกันเนมตาไรฟักละวะชวนกงกาอันรอนกิกตะดดไม่เละมัวนัดชวนอวะหงกันดูโลมินูเละป้าเละชวนละเตป้าฟาดชวนรอนลูตาโลมิป้าชวนโกอมารอนชามินทิ้งริมเด็กไม่เฮียนนังรูปรูป้าอีฟังอัมโซกเวที่อินมิชามตะนกโลมิชวนกับป้าดูโตกรอโลที่ลุ่มป้าชวนโลเชลชวนตุ้มเวนัสมัยกันนูจูรอนกัลนายินกับมายาชวนมินเบงตะช่วยนางอังฟ้าปากเราในใจฮิจูอปอยงดไหมเราเตเฟบุกอันนุ่งละมาตั้งชวนจูละจูรอนกัลนายงอยลกเตอุที่อินโลมิเกียงชวนรอนติงทูอจอตาโลมิอันนี้ฮิอิมังเยมที่อินอจอตาโลมิชวนจูละกติปัลลุตุก
zo nu ne hi ka mangaya ka mangai ring bokang mani inding tok tak chuan aron tong chuak ta a zola chu ngoi te wang wanga kapa kalang lomi hi ka nei du lo min mangai lo tu chu ka nei thei bik lo ani ti pa in lung oi vak lo mel deuh hian an kalta a an kalta nu chuan kan re ta thua pa lomi nu chuan engtin nge ni se lang aron ti ta a lomi pa chuan ani ang tur chu ani zo to in fa pa hian kan fanu hi a mangaya kan fanu pon chu tiang bukin an ron in rule sel bok nen eng thil po lo thling don se kan ming cheta sa sa kal tlang pui mai hi a fin thlakin ka shia ti in pa ber om chun ni mana aron ti ta a kan nu po chuan ni e kan ming cheta sa sa nial thei din huna po kan ting to lo hi aron ti ve boka lomi nu chuan hitlaya tinge kan lo om reng karo u kan mak pa tu te in lama phei ila kan la soi thale don nia boruak ti dai deuh zok na na ron ti fiam vela lomi chuan min lo nui dar dara min ron kwa le ta chot mai zo nun ka mangai che keipon ka mangai che kan in lama kan phei da tia la atop ta